Hope Channel Mizo thlirtute chibai vek ule. Kum sangni leh 25 quarter lina zirlai kan zir ho thin a. Zirlai tawp ber mai zirlai 13na vawiin chu kan thleng ta reng mai a, lunglen thlak dawn hle mai. Hei Joshua bu kan zir chho mawlh mawlh a, Joshua bu hi a hma chuan indona lehkhabu ropui tak ni khan kan ngai a, amaherawhchu thlarau lam zir tura tam zia chu kha kan hriat tlan vek kha. Tichuan zirlai kan zir thin te Pathianin min awmpui a, hlim tak maiin kan zir thin a, amaherawhchu zirlai 13na kan rawn thleng dawn ta a. Chutih rual chuan vawiini chu hei thutpui tu tur ka nei lo hlauh mai a, ka thutpui thin zirlai ka kaihhruaipui thin te rawngbawlna lam pawimawh zawk ti turin an kal a ngai avangin keimah chuan kan rawn thu rih a vawiin chu quarter thar lamah chuan hlim deuhin kan zir ho leh turah ngai ila. Hei tun tumah hianin ah zirlai 13na kan zir dawn ka tih tawh kha vawiinah hian thlang rawh u tih thupui hmangin zirlai kan zir dawn a. Tun tum zirlai hi Joshua bung 24 na ngawr ngawr a rawn kal dawn a. A tawp kharna kha a rawn ni chho tawh dawn a. Tichuan, Joshua bung 24 na ah pawh khanin ti hian a chang indawt angin a rawn kalpui chho deuh thlap thlap a. Zirlai zirtirtu turten hianin pawimawh bera chu Joshua bung 24 na hi uluk deuhin chhiar chhuak ula, thil har a awm lo ni tun tum zirlai hi chuan. Chutih rual chuan zirlai pawimawh deuh deuh mai inphum ruh awm a, khang te kha kan zirtir chhuak lo ang tih a hlauhawmin ka hria. Khang zirlai inphum ru te kan hriatthiam theih nan khanin Joshua bung 24 na hi uluk taka kan chhiar a ngai ni tih kha hre ta ila a tha in ka ring a ni. Awle, kan kal thui hmain hetah a history lamah han let leh lawk ta ila. Abrahama kha an khua a awm lai khan a Pathianin a ko chhuak a, ramah la entir tur lam kha a rinna in a chhuak ta a. Tichuan Pathian khanin Kanaan ram Kha a ram tiam lamah khan Abrahama kha a hruai chho ta a. Tichuan, Abrahama thlah te, hetah heti laiah Isaka te, Jakoba te kha kha a ram tiamah khan an rawn lut phei ta a. Ram tiamah chuan awm amaherawhchu kha tih lai khanin an ram tiama an awm lai khan an ram khan la luah zo viau lo a ni. Ram kha mi ram kha tih lai khanin a la ni ve deuh hrim hrim bawk a. Tichuanin. Kha ram Pathian ina a la entir tur ram an han luh khanin ka sawi tawh ang khan chhuan thum thleng khan an awm chho ta, an inthlah pung chho viau tawh a ni. Tichuan Kanaan rama an awm lai khanin eh ṭam rawn tla tur avang khan Josefa kha unauten Aigupta ramah an hralh a, tichuan ṭam lo tla tur a hmang khan Pathianin Josefa kaltlang khan eh kha an ṭam lak aṭang khanin hruai chhuahna hun a hmang a ni tih chu Bible kan en chuan kan hre vek a. Tichuan Josefa Aigupta ramah roreltua a lo awm lawk tawh vang khan drama tlak lai pawh khanin harsatna an tawk ve ta lo a. Hei, ngatinge Aigupta ramah drama tlak lo a, ngatinge Kanaan ramah drama tlak a te pawh kan ti a, ram inhnaih te a ni. Chutih rual chuanin Aigupta ram khu chu Nile luipui a luang ta a ni. Nile luipui khuanin a kam tuak tuakah khuanin, a kam tuak tuakah khuanin eng nge ni, Lei tha hnuchhiah teuh teuh mai thin a, khalai kha agriculture han tih nan lo neih nan tha em em mai ni. Amaherawhchu Kanaan ram kan tih hi chu sik leh sa innghat Mizoram ang deuh hi a ni a, sik leh sa innghat nasa em em mai a, hei seasonal rain kan tih ang chi hun bi nei ruah rawn sur thinah te innghat ta. Ruat sur loh chuanin an lo te huan te an siam thei lo a, an ran te khan an tuar em em thin a, tram kha a na em em mai thin a ni. Amaherawhchu Aigupta ram erawh chu Nile luina a eng nge ni a pal tlang ram a nih vang khanin lei tha tam tak a hnutchhiah thin a, kha vang khan an tan chuan ah Kanaan ram te ang em em khan Trumpui mitthi kha a hlauhawm ve lem a lo a. Tin, Josefa kal tlangin Pathianin a lo hmuh tir avang khan kha a vur kumah khan tam tak an chhek khawm a ni tih kha kan hria ang a. Tichuan. Kha Josefa kal tlang khan Jakoba thlah theu kha Aigupta ramah khan an inbeng bel ta, Goshen ah an awm ta. Mahse heti laiah Josefa hre lo lal an rawn chhuak ta a. Tichuan Josefa hre ngai lo lal an rawn chhuah takah khan nge ni Israel fate an inthlah pung chak bawk si a, an tan khanin I thil hlauhawm threat khan lo nih tak avang khanin an ti duh dah chho ta a ni tih chu kan hre ta a. Tichuan, Aigupta ram atang khan Mosia kal tlang khan hruai chhuah an ni leh ta a. Mosia khan a hruai chhuak ta hetah Kanaan ram an thlen hma lawk thleng khan i Ih, Mosia khan a hruai a, mahse Mosia kha Kanaan ram luh tir ve a nih tak lo vang khan hruaitu dang Josua khan a hruai ve leh ta a. Tichuan Josua ho khanin Jordan lui an kan a, tichuan Kanaan rama hneh tur zawng zawng an hneh zo tih chawlhni hmasa kan zir lai kan zir tawh kha. A hneh tur zawng zawng an hneh zo ta, khalai hmunah khan ralmuanna a lo awm ta a, tichuan Kanaan ram chu an luah ta a. Mahse mihringte heti laiah hian engkim tan hun ruat a awm tih ang deuhin Josua pawh kha a hun tawp a rawn thleng chho ve ta a ni. Tichuan a hun tawp a rawn thlen lai tak khan, a hun tawp a hnai tawh tih a hriat khanin Joshua khanin a mite hnenah khan thu pawimawh tak tak chah a duh a tichuan chu a thu chah lai vel Joshua bung 24 na atang khan tun tuma zirlai kan zir tur chu a rawn ni chho ta a ni. Tichuan Joshua bung 24 ah Kan en chuan changkhat atang khan tin zo chuan Israel hnam ho zawng zawng te chu Sekemah a ko khawm a, Israel ho upa te, an puipa te, an roreltu te, an hotu te a koh tir a. Tin, Pathian hma an rawn inlan hlawm a, tin, zo chuan Israel te hnenah chuan heti hian a ti ta a ni, a ti chu. Khalai taka a thu chah chu kan hmuh chu ni ta a, in thlahtute kha hmanlaiin lui piah lamah khan awm thin a, Abrahama pa leh Nahora pa Tera meuh pawh kha anni chuan Pathian dangte rawn an bawl thin a. Tichuan heti laiah hian kan han en chho dawn ta a, ka laibu chu ka chhiar vek tawh lo bang a. Tichuanin he Pathian khanin khawi hmunah nge a koh khawm kan tih chuan Sekemah a koh khawm a ni. Pathian hian ngati nge Sekemah kher khanin he a koh khawm a koh khawm ang le? Joshua khan ngati nge upa ho kha a koh khawm ang le? Kan chuan Bible a thil lo thleng thei Tih palh thil thu a lo thleng awm miah lo mai ni. Abrahama'n Kanaan ram a lo thlen a, maicham a siamna hmun kha Sekem a ni a. Tin, Pathianin khalai hmunah kha Kanaan ram a pek tur a hrilh a. Tin, Abrahama chauh pawh ni lo a, Jakoba hnenah pawh khan thu a lo tiamna hmun leh a chhungte zawng zawng a kohkhawmna hmun a ni a. Khalai hmunah khan Pathian khanin thu a lo tiam tawh te kha a ti hlawhtling zel dawn a, tin, Pathian thu tiam tawh te kha a lo thleng zel a ni tih an hriatthiam theih nan khalai hmunah kher khan Joshua khan upa deuh kha a ko khawm ta. Sekem hian pawimawhna deuh mai a nei ni tih kha hre ta ila a thain a rinawm a ni. Tichuan, nachina kan sawi tak ang khan anmahni an ram origin ni lo mahse Lalpan ram a tiam avanga a pek tak an thlahtu Abraham atanga a thu tiam tawh ram a pekah khan Pathianin heti lai hian Joshua kal tlanga hrilh a duh taka chu Pathian chuan hetian a ti ta a ni. Tin, Isaka chu Jakob, tin, Isaka chu Jakoba leh Esaua ka pe a, Esaua chu a chanpual tan Seir tlang ka pe a, Jakoba leh a fate kha Aigupta ah ka tir a, Aigupta ram chu an zingah thil mak tiin ka hrem a, chumi zawh ka hruai chhuak a, tin, in thlahtu chu Aigupta ram ata ka hruai chhuak a, tuipui in va thleng a, engtin nge tih, ka hruai chhuak cheu a, ka tihsak cheu a, ka, ka, ka tih kha helai hmunah hian vawi 19 zet mai kha a rawn hmang ta a ni. Chutah chuan heti laiin enge zirlai zir tur kan neih kan tih chuan Aigupta ram atanga thil a nihna takah chuan heti lai hmuna upa deuh hi Aigupta rama awm kha an ni ve lo, Aigupta ram kha an experience ve lo tih kan hriat phawt a ngai ta a ni. A chhan chu an midang ho kha chu thlalera khan an thi vek a ni tih kan hriat kha. Tichuan Aigupta ram atanga rawn chhuak zingah chuan Joshua leh Kaleba chiah kha heti laiah hianin Kanaan ram an lut a ni tih kan hriat vek tawh kha. Tichuan khang chhuan thar lo la awmte hnenah khan Aigupta rama Lalpan a tihsak zia zawng zawngah kha Lalpa tihsak ngei ni tih an hriat a, ka tihsak cheu a, ka tihsak cheu a. Tin, Aigupta ram mai pawh ni lo, an thlahtu an pu Abraham atang pawh khan Lalpa remruatna ang zelah khan an kal tih an hriat theihna tur atan khan Pathian khanin helaiah hian a rawn hrilh ta a ni. Aigupta ram atanga an chhuah chhoh khanin eh, Josefa ruhro kha an keng a ni tih kan hria ang a. Tichuan, khati lai hmunah kha chuanin ih Aigupta ramah khanin khualzin mai an ni a, an ram an la nei ve lo a ni. Amaherawh chu Pathianin a ram tiam an ram ngei an va thlen hun hnuah khan Pathianin anmahni an theihnghilh mai loh nan khan engtinge tih kan chuan ka pe cheu a, ka ti chu ka tihsak cheu a tiin helai hmunah hian Pathian khanin ih A hrilh ta tlat mai ni. Tichuan, tin chu mai la ni lo a, heti lai hianin khami tuma lo kal khawm te khan nichina ka sawi tak khan Aigupta ram atanga lo chhuak pakhat mah an awm lo a, tin an zavai khan Horeb pah khan an awm hek lo a ni. Nimahsela, Joshua khan an zavai a pal tlang vek ang khan a hrilh ta a ni. A chhan chu kan zirlai hian ti hian a rawn ti a, a tawi zawng a sawi chuan tun hma thil lo thleng te kha zirlai an lo hmang tur a ni tihna a ni a. An thlahtute tana hna lo thawk thintu Pathian chuan Anmahni tana thawh pawh a la inhuam reng a ni tih an hriat theih nan a ti ta a ni. Chutah tak chuan Kohhran te hian kan zirlai zir tur chu kan thlahtu kan pi leh pu te kaihruaitu Pathian thlarau kha a la ngai reng tih kan hriat hi a ngai a ni. Tin, Joshua bung 20 nachina ka sawi tak ang khan heti lai Joshua bung 24 ah theuh theuh pawh hian chang khat atanga chang sawm pahnihna sawm pathumna thleng khan thu inhlawm khat deuh ni ta a ni. Chu chu upa te ko khawm a thuchah a pe ta a ni. Tichuan, bung sawm bung 20 palina chang sawm palina leh sawm pangana ah khanin thu inhlawm tha dang a rawn pe leh ta. Chu chu kan chhiar chhuak kher ange. Chuvangin Lalpa chu ṭih ula tih takzet leh dik takin a rawng chu bawl rawh u. In thlahtuten lui ra leh Aigupta rama rawng an bawl ṭhin Pathian te kha paih vek ula, Lalpa Rawngbawl rawngbawl ang che u. Tin, Lalpa rawngbawl tha lo awm ang i hria chuan vawiin aitu rawng a inbawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui ral a rawng an bawl thin Pathian kha nge in luah ram Amor hote Pathian te kei leh ka chhungte erawh chuan Lalpa rawng a ni kan bawl dawn. Heti lai hianin Joshua hianin Israel fate kha tih tak Zet leh rilru zawng zawnga Pathian rawngbâwl turin a rawn ngen a ni. A chhan chu Pathian rawngbâwl kha a ṭhat zia a hmu tawh a, tin, khatih laia upa lo kal khawmte pawh khan an hmu a ni. Chutah tak chuan tih tak zet leh Theihtawp a rawn bawl tur leh Lalpa ṭih tur khan a rawn sawm ta a ni. Chu chu Joshua hianin a hun hnuhnung a lo thlen khan a mite hnena a thuchah chu a ni. Keini pawh hian Kohhrante hi kan inzirtir reng tura chu tih takzeta Pathian rawngbâwl leh Lalpa ṭih hi a ni. Chu chu he zirlai hian a rawn keng tel tlat mai a ni. A nih leh zawn awm thei ta chu tih tak zet leh Lalpa ṭih chungin engtin nge Pathian rawn kan bawl ve thei ang? Kha kha chu chhana i nei ngeiin ka ring a nangman. Tih tak zet leh Lalpa ṭih chunga rawn bawl tur kan ni tih kha kan hriat a ṭul em em mai a ni. Chutah tak chuan a nih leh engtin nge tih tak zet leh Lalpa ṭih chung chuan rawng an bawl thei ang tih kha a ni ta a ni. Heti lai hianin. Pathian khanin ah Joshua khanin mipuite hnenah khanin Pathian rawn bawl tur a ni ti a. Mahse buaithlak deuh chu engtinge a rawn a mah khan tih leh daih a nei a ni. Mipuite khan Lalpa rawng ania kan bawl dawn an ti a, Pathian rawng an bawl tur zia khan sawi ho dual dual a, mahse Joshua khan tian a rawn ti leh ta tlat mai a, Lalpa rawng chu in bawl thei lo ang, ani zawng Pathian thianghlim a ni si a, Pathian thi thuchhia a ni a, in bawhchhiat leh in sualna chu a ngaidam lo vang a ti leh ta mauh mai a, Pathian rawng bawl turin a ti a, mahse rawng in bawl thei lo vang a ti leh bawk si a, A inkawl kalh deuh em aw tih thei a ni heti lai hian. Amaherawhchu, heti lai hian zirlai zir chhuah tur kan nei leh kan hriat reng atana tha chu Joshua hian heti lai hian Pathian rawngbâwl hi thil awl ai lutuk a ni, inpekna te, tih takzetna te a ngai ni tih kha a hrechiang em em mai a ni. He ti laiah Mosia hun lai khan Joshua khan ani chuan a tawng ngei a ni. Israel fate khanin Pathian rawng an bawl tur Pathian kha hetah chhumah a rawn inlantir a. Amah kha trek ang ten a rawn inlantir a, tah khan Pathian ropui zia kha Israel fate khan an han hmu a, tah chuan Sinai tlang bul thu dan a nih kha, khalai thil thleng kha Pathian rawng an bawl tur zia mai kha a chhian an cham dual dual a, mahse Pathianin Sinai tlangah Mosia reilo te chhunga a koh chhoh chhung khan eng nge lo thleng kha milem kha chibai an buk leh ta tlat mai a nih kha. Khatiang chiah khan heti laiin Israel fate an thu mai Lalpa ruang a ni kan bawl dawn tih dual dual ringawt a kha Joshua duh hi chu ni lo a ni. Chu ai chuan thinlung leh tih tak zeta ama rawng an bawl duh kha a duh avang khan a harsat zia te a buaithlak zia te kha ih an hrilh hre phawt ta a ni. Mahse, chumi a hrilh hriat zawhah chuanin Joshua bung 24 chang 22 chho kan en chuanin, Pathian ina a tihsak tawh zawng zawnga te kha ih a hrilh ta a, tichuan ih eng nge ni chang 20 pahnihna kan en chuan hetiang a ti a, Tin, Joshua mipuite hnenah a rawngbâwl tumin Lalpa chu inthlang ta ngei mai tih hretute chu nangmahni nge in ni ta e a ti a. Tin, anni chuan thuhretute chu kan ni ta alawm an ti a. Heti lai hianin Joshua hian Israel fate kha. Pathian hi a tih luihna ni lovin an duhthlanna ngei a rawngbâwl an ni tih kha hrilhhriat a duh a. A chhan chu Pathian hi Pathian ropui tak duh chuan mi ti lui thei nih rualin midang ti lui ngai lo a ni tih kha hria se a duh a, chu chu vawinia pawh nang leh keina zirlai kan zir chhuah tura chu ni ta a ni. Pathian rawngbawlna kawngah hian tute emaw tih luihna emaw a ni lo pawn kan lungnona kan emotion lai vela thu tiam satliah ringawt ni lo maw harsatna te buaina te a lo thlen pawha ding nghet tlat chunga Pathian rawngbâwl tur kan ni tih kha heti lai hian an hriat ngei ngei kha a ngai a ni. A ti nge? Rilru zalen lo chuan Pathian rawng hi a bawl theih lo a ni. Hei tunlaiah ah i zalen tih chungchang hla ah thangthar zai thiam te an rawn sa a, i zalen i zalen an tia. Ah hei hian awmze ril tak a nei a ni. Mi zalen ina rilru zalen taka tih luihna tel lo a Lalpa rawng a bawl hi Pathian duhthusam leh Pathian duhdan leh Pathian ruahmana Pathian programme a ni. Pathian hian a nihna takah chuan mi hi an duh lo chung hi a hmang ngai lo va, a ti lui ngai lo a ni. Chutah tak chuan mi ina thinlunga zalen tak chunga Lalpa rawngbâwl a thlan chuan ama duhthlanna a ni tawh a, tute emaw tih lui a nih tawh loh chiah khan kha kha Pathian lawm zawng chu a ni ta a ni. Pathian hian amah hi thlang turin min duh a, engtin? Rilru zalenna nena amah thlang turin min duh a ni. Kha taka kha Heti lai Israel puipa te pawh hian hria se, Israel hnam te pawh hian hria se tih kha Joshua khan a duh chu ni ta a ni. Chuvang chuan rawngbâwl turin zalenna an nei a, duhthlan theihna an nei a, chu an duhthlanna hmang chuan Pathian rawng kha an bâwl a ni tih kha hria se a duh a ni. Israel hruaitute Joshua pawh ni se, tute mawina an nawr vanga Pathian rawngbâwl thlang ngawt tur an ni lo va, anmahni duhthlanna ngei a thlang tur ka ni. Vawinia pawh nang pawh hi Tute emaw nawr lui vang nen nangmah duhthlanna nge Pathian rawng bawl tur i ni? Tin, Israel te khan anmahni chakna ringawt chuan Pathian rawng kha an bawl thei dawn lo tih an hre tur a ni. Kha vang tak khan heti laiin Joshua khan, Lalpa rawng chu in bawl ngawt thei lo a ni chu a thianghlim si a ti. Mihring chakna hmang hi chuan Pathian rawng bawl hi a har em em mai a ni. Pathian chakna rinchhan tur kan ni tih helai atang hian zirlai kan zir chhuak ngei ngei tur a ni. Tin, hei ah. Enge ni? Israel fate khanin heti laiah Joshua khan Pathian rawngbâwl ah an duh thu an sawi khanin ti hianin a rawn sawi leh ta. Tin, amah vek chuan chutiang chuan inzinga hnam dang Pathian awmte chu dah bo ula, in thinlung chu Lalpa Israel te Pathian lamah thlek tir rawh u, a ti. Heti lai hian milem biakna chungchang Joshua kha a rawn lut leh ta zawk mai a. Zawlnei Ellen G. White khanin heti lai a zir belhna kha inchhiar chuanin thlahtu bul leh zawlnei te ah khan Aikupta ram atanga lo chhuak ta zingah khan milem Pathian te be thin mi tam tak an rawn tel ve a. Chung mite chuan a ruk tein Kanan rama an inben bel thleng pawh khan an thil chin thin chu an la chhunzawm zel tho. He thil sual hi Israel mite zingah an lo ti ve an awm a ni tih Josua'n a hria, a nghawng tha lo tur tlak pawh a hmu tlang sa vek a ni a ti. Kha tak kha nia, he tilai Sinai tlang bul hruta an awm lai pawh khan ngatinge bawng no lim kha An chhuna chibai an buk mai. Hetlai Aigupta rama an awm lai khan milem be thin tam tak khan an pathian te kha an la rawn keng ru a. Tichuan, khatah tak khan an pathian te kha an thlah tak tak lo a ni. Chutiang bawk chuan Kanaan rama rawn lut ta tam tak te khan a ruk tein an milem pathian te kha an la dah bo vek lo a ni tih kha Joshua khan a hre ru khiau a ni tih thlahtu bul leh zawlei te ah khan Ellen G. White chuan a sawi ta a. Chumi a lo nih takah chuan Milem biak, milem biakna maw idol worship kan tih inah ih a nghawng tha lo pawizia kha Joshua khan a hriat chian em avang khan an milem te dah bo vek tur khan a rawn sawm ngawih ngawih mai a ni. Chutah chuan nang leh khen enge zirlai zir tur kan neih le? Pathian aia duh thlan kan duh kan thlan zawng zawng hi milem biakna chi khat a ni ta a ni. Chutah tak chuan milem biakna hian nghawng tha lo lutuk a nei ni tih hre chungin Pathian rawng chauh bawl tur leh Pathian hi duh reng tur kan ni. Tah chuan eng nge pawimawh ta? Pathian aia i dah pawimawh zawng zawng hi milem biakna a ni. Chumi lo nih takah chuan nang pawh Joshua ina tuna a chah che kha i tan a ni. Sum leh pai duh lutukna te, duhamna te, Pathian aia kan thlan reng reng hi ui rena leh milem biakna chi khat vek a ni. Chuvang chuan Pathian aia i thlan reng reng kha heti lai Joshua thu Joshua thu chah hi i tan a ni. Vawiiniah hian nang pawh i milem Pathian te dah bo turin Pathianin a duh che ni tih kha heti lai hianin zir chhuak ta ila a tha in ka ring a ni. Heti laiah hianin milem biakna tlu kha Joshua khanin a duh lo em em a chhan chu milem biakna kha chu Pathian thil ti thei nia tu leh mai mai thei a ni a. Chuvang chuan heti lai ah Moab phai an an awm lai te Mosian a lo hrilh tawh kha maw Pathian na ran Pathian satliah milem Pathian te ni loin an zinga cheng kha chu Pathian tak tak a nia kha kha chibai buk mawlh mawlh turin a duh a ni tih kha helai zirlai hianin ah min zirtir a ni. Tin. Kha kha a zirlai hlawm pakhat leh chu ni ta a ni. Zirlai hlawm pakhat leh chu Joshua bung 24 chang 24 atanga a tawp thleng khan a ni ta a. Chutah chuan Joshua leh Eleazar-a thih thu kha a rawn lang ta a ni. Joshua bu hi tunge ziaktu kan ziak Talmud lam kan en chuan Joshua leh Eleazar-a ziak angin a rawn an rawn sawi ta a. Joshua'n a tir lam zawng a ziak a, tichuan Eliezer-a'n a tawp lam a ziak a ni tih kha Juda ho tradition-a an ngaihdan chu ni ta a ni. Tichuan, tunlaia Bible lam zir mite ve thung erawh chuan heti lai Josia bu hi mi hrang hrangina an belh, an ziah chhoh a ni e tih te pawh an awm ta a ni. Chutih rual chuan hei kan zirlai bu pawina atanga kan zirlai kan hmuh chu a tawp khar tua hi Joshua leh Eleazar-a mai ni lovin Eleazar-a fapa Finehasa kha a tawp rawn ziaktu hi ni tih kha kan rin dan chu ni ta a. A nihna takah chuan Mosia pawh khan a thih chungchang kha Mosia buah khan Mosia thih thu kha rawn inziak thlap ta. Chumi nihna Mosia ziak kha a ni thei ta lo hrim hrim ta a ni. Chutiang bawk chuan Eh, a a tawp lam a nih chu maw hun tawp lo. Joshua buah pawh hian a ziaktu pa ber, a hming tumtu Joshua thih thu leh a phum nih dan zawng zawng kha a rawn inziak fe leh ta thlap mai sia. Chumi lo nih takah chuan tunge a tawp lam hi ziak ang kan tih chuan hmanlai hunah khan a zirlai tir lamah pawh khan ka sawi tawh a, ah ziaktu an nei thin a ni. Anmahni hi a thu chu an thu ziaktu scribe, secretary kan tih ang chi te kha an nei ta a. Amaherawhchu heti lai hi chuanin Ih, Eleazar-a nena an ziak a ni tih Talmud-ah khan kan hmuh tawh kha. Eleazar-a chu tunge kan chuan Arona fapa puithiam kha a ni a. Tichuan, Eleazar-a fapa, ah, Eleazar-a fapa Finehasa khanin a tawp kha a rawn khar leh ta a. A chhan chu heti lai hian kan hmuh chuan Eleazar-a chu a thi a, ah, tin Ephraim tlang rama an pual an pek A fapa Finehasa tlangah chuan an phum ta tih kha kan hmu ta. Chuan heti lai hian Finehasa in a tawp hi rawn khar a nih kha a rinawm ta a ni. Tichuan, khalam kha chu lo duh tawk ta ila, zirlai zirlai zir tur kan neih tak a chu a tawp heti lai an khar chhoh dan hi ni ta a. Tin, Joshua dam chhung hun leh upa ho Joshua khuma dam te, Lalpan Israel hote tana thil a tih zawng zawng hretu dam chhung chuan Israel hoten Lalpa rung an bawl thin a. Tin, Israel thlahten Aigupta rama ta Josefa ruh an chhawm chhoh kha Sekem khua hmuna Sekem papa Hamora fate laka Jakoba tangka za lehah khan an phum a, tichuan chung chu Josefa thlah te pualah an lo awm ta a tih kha kan hmu ta a ni. Chawlhni hmasa lamah khan kan sawi tawh ang khan heti lai hian a inkhar fel leh thlap mai a. Joshua hunah khan muanna a awm a, tin chu bakah a mite hnenah khan thuchah fel fai tak a nei ta a ni. Hetah tak hian Kohhran hruaituten zirlai zir tur kan neih pawimawh deuh mai a chu. Kan hun laiin eng ang pawhin ti fel fai mah ila tawp kan khar fel hi a ngai ta a, a dawta mite la chhunzawm theih tur thil tha kan dah a, maw fel fai taka thil kan hnutchhiah hi a tul a ni. Hnu hma pawr tak neih te hi a tha lo a ni tih kha zirlai helilai hian kan zir chhuah atan a tha em em mai a ni. Maw ah tikhan zirlai pawimawh Ih, a bikin Joshua bung 24 mi kha chu a zirlai zir tur pawimawh kan zirlaiin a rawn dah kha chu kan zir zo deuh thuak ta a. A pawimawh zual hrang hranga te kha han en let leh ta ila, Pathianin Sekem a rawn hman a chhan te kha kan sawi tawh kha. Tin, chu bakah Lalpan a hruai dan te, aw, tin, he ti laiah Pathian ina tih tak zet leh Pathian tih chunga rawngbâwl tura duh dan te, tin, zalenna nei chunga Pathian rawngbâwl tur an nih dan te, leh milem biak hlauhawmna ah zirlai kan zir chhuah te, leh hringnun hi fel fai taka tawp khar tur nih chungchang te kan zir ta a ni. Khatah khan zirlai zirtirtu tur te chuan a pawimawh em em mai a, chu heti lai kan zirlaiah hian ka sawi tawh ang khan tir lamah a history lam emaw chuan thu khir tak a awm hran lo a, a theology ang pawn thil khir tak kha a awm hran lo a ni. Chutih rual chuan a pawimawh ta zawka chu nuna kan bel tur hrang hrang khati lai Joshua bung 24 mi kha kan hriat tur pawimawh chu ni ta a. Ka ngaih pawimawh em em chu Joshua bung 24 hi uluk takin lo chhiar rawh u. Chuta tang chuan enge zirlai zir tur awm a kha rawn. Draw chhuah tum ula nangmahni ngeiin in hria ang. Chutiang a nih loh chuan zirlaibu ringawt i en chuan i hrefiah thiam lo palh ang tih ka hlau deuh. Chuvang chuan zirlaibu mai piah lamah Joshua bung 20 palin e uluk deuhin lo chhial a, he zirlai hi zir thiam loh tur a awm miah lo ni tih kha kan sawi duh lai chu ni ta a ni. Aw lehkha zawng kha zirlai Ka vawiina kan zir ho theih chu a lo ni ta a, zirlai zirtu zawng zawng te Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Kum 2025 zirlai chu kan lo zir zo ta a, tichuan kum thar lamah zirlai bu thar nen kan rawn let leh ang a, hlim deuhin Sabbath School zirlai te kan en ho zel dawn nia. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.